Chibai ule, July ni kua 2026 a ni a, Taitea Pautu YouTube channel atangin ka lo lawm leh vek cheu a ni. Tunah hian LPS Arena ah ka awm mek a, chhun dar 12 leh minute nga a ni mek a ni. Enge kan tih kan tih chuanin hei ka music video thar tur helai hmunah ngei hian kan shoot dawn a, Youth Icon 2024 kan contest na top ten atanga grand finale thleng kan contest na kan perform na hmun kha a ni. Aw helai hmunah hian hei ah measuring tape nen mark events lampang te nen stage siam dan tur te kan sawi ho a, music video pui tham tak buatsaih kan tum a ni. Umm ka music video hi a chhuah hun tur ka la confirm thei lo a chuvangin ka la rawn sawi mai hrih lo vang a, ah rei chu kan ri lutuk tawh lo ang Pathian zarah kan tih tluan theih chuan maw hei an buaipui vel mek a ni Sartluanga hovin umm Mark Evans lampang ten stage min chei sak dawn a tiang te chu a ni. Tunah hian Bawngkawn traffic point bulah hei Bawngkawn biakin bulah kan awm mek a, ah electric kan thil zawn hi a fang ang reng khawp mai a, electric dawrah kan lut ang a, kan blind search dawn a ni, blind search ah hei violin ho ina ah an note. Violin tum tur ho ina an nawt enna tur light light chhun tu tur an chu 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 aw tereuh te hei titiat hei titiat vel te ang hi kan zawng a a tunah chuan a vang hrih viau a ni kan tlan leh hrih ang hmun dawr pakhat ah kan lut tawh a beidawng phawt a kal leh ang helmah hian awle dawr palina an nei lo leh a nih ka ring tlat a hawi a hawi vel dan saw. Awm lo anih chu an kal leh ngai. Tunah hian Partes House of Aquarium ah kan awm mek a khat la a ni a, hei khat la kawn helai khat la bridge awmna thin kha a ni a, aw bridge awmna bul lawkah khan a ni Sikulpi kawn lamah hetah hian light aquarium light ang chi hi a tha dawn riauin kan hria kan en vel mek a ni umm chuan kan lut ang a hei. Tihian he light hi kan en chhin ta a ni he light hi maw hei ah he light hi atan kan hman dawn kan tih chuan ka music video ah turah hian violin tum tu tur mi 14 vel an awm dawn a hmeichhia vek an ni dawn a khang khan lyric dahna tur hei lyric stand kan ti mai a tah khan lyric stand ah khanin eh an violin tum tur note kha an en dawn a chutah chuan hei hi light ah kan hmang dawn a ni umm he light hi kan hmang tangkai dawn kan vit lut chin a kan ti eng chin ange hei hi a ni a a eng ta hei eh solid tape ahh a brown a buang a rawng buang deuh khan kan han bel ta tikhan a eng kha tlemin a rawn danglam hlek ta a ni a eng warm hei eng a eng led light eng pup a kan duh si lo a chuvangin kan bel vel a ni hi hetiang light. Hetiang light eng hi kan duh ber chu nia amaherawh chu a awm mai si lova ti hian kan phuah chawp kual vel ta a ni. Umm helai hmunah hian hei aquarium sangha mawi tak tak mai an nei a inlo dawr ve dawn nia umm a va mawi em e mawi hle mai bye bye tiraw hei bye bye tih la a induh ve tunge hming kha. Tu maw? Eee ngawr aw i sawi ka hre chiang thei lo ka lo ngaithla chiang lawk tu maw i hming kha? Jason a Jason a Aw Jason a Jason a Awle e Bawihte tu nge i hming nang? Manase Zaihlimpuia Manase Zaihlimpuia maw? Khatla a awm tiraw? ITI ah. E ITI daih maw? A nih chu ka inhmu tawh em kha? La inhmu chiah lo mi? E a nih chu nih chu awle khawi chibai ang hmiang hei. Manase ten hian thla kan ula ho nawk nawk a ni. Umm bye bye teh rawh. Ah van fel em. Tichuan le tlai lampang chawhnu lampang dar hnih a lo ri dawn ta a hei a lo ri dawn chiah vel a ni. Sarthlawng te inah kan lut ta a tikhanin light lampang chu kan Buaipui fel thawk tak a ni ngai a, tin stage tur LPS Arena ah khan kan sawi fel vel bawk a, naktuk zirtawp ni ah July ni sawm ah hianin naktuk ah hian an set fel vel tura kan ngai a ni, Mark Evans lampang ten maw tichuanin ngatinge light kha kan buaipui kan tih chuan kan sawi fiah ang. Ka music video ah hianin eh a zawng zawng chu kan sawi hrih lo a hei hi. Umm violin tumtu ho ina an en tur note a ni a. Tin hei hi piano hmet tu ina a en tur note a ni bawk a ah kei chu ka hrethiam ve vak lo umm sarthlung a lo ziah hi a ni i ni em i siam a ni em? Aw hei hi maw awmzia chu violin kha ih keimah ka design phawt a chuan table leh sang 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 hmarcha khanin anmahni note anmahni play tur khan an lo siam danglam leh a an rawn record tawh a chuan piano pawh a rawn record tawh a. A rawn record ang apiang kha ka lo print chhuak a nih chu. Chhan chu ih eng nge hriat reng a har a, en chung lo kha chuan maw Aw aw dik chiah. Chuan heng note te hi nakinah music video ah khanin ah play tak tak ang kha kan duh sia. An play tak tak a. Aw play tak tak reng bawk a. Anmahni play luh vek kha track ah khan kan dah a. Dah a. Aw chu chu awmzia chu chu heng ho hi Kha nizina kan light buaipui te khan kan chhun de vel dawn ta a ni. Lyric lyrics stand ah khanin. An mahni lyrics ve ang a nih chu. Umm aw hei hi ih violin lyrics a ni. Aw chuan cello hi ka la print lo. Eh aw aw aw. Cello la awm bawk a. Cello an ti a mi kha? Cello an ti deuh. Cello eh. Mizoram chuan cello. Eh a tha e. Kan phur tawh khawp a ni sangha en lawk ang. Current awm lo a kha engmah pat lo. Eh current awm angai mi? Coral ho hi an lo an in khup vek a current lo awm lo reng tuk a maw a ning chu ning chu tha e music video music video hnai ni tikhan vawiin atan chuan kan duh tawk hrih phawt ang a naktuk ah stage chei leh eng eng ilo vel ah kan in hmu leh vek dawn nia aw. Kha kha nia. Awle. Awle. Aw. LPS Arena kan lo awm leh ta a hei hi khi stage te pawh an lo set an lo set up ta rup mai. Vawiin hi ni sawm music video ni 11 a ni lo a mi kha. 11 11 a ni lo ni 10 zawk naktuk alawm kan chhuk hun tur. Aw vawiin hi July ni 10 2026 a ni ta a hei stage set up Mark Evans in an lo khawih a. Lo ni rup ta mai, van rap thlak em. Naktuk zanah helai velah hian kan che hrep dawn a ni, naktuk tlai leh zan velah sir tawk deuh nen hianin umm music video hnai a ni. Pawh ni se umm ah tha e ti deuh ringawt umm ka en bel chiang e aw stage an set up hi. Awle. Umm. Aw. Aw. Kha lai khan tuna i sawi kha khalai khan drummer i ti tiraw? A lai takah hian niang a lai takah hian step te a la awm ang a tah hian umm keimah hi chu duh chuan a sangah te pawh ka zai ang a duh chuan helai hniamah te pawhin ka zai thei a ni dawn a na khilaiah khian L E D lianpui a awm bawk ang a a va han pui dawn em henglaiah hianin violinist violin tumtu ho kha an thu tlar diat an thu tlar diat ang a 14 kha. Chuan helai he lam ah hian eh band ho kha a mi? Aw tah hian band ho. Bassist leh drummer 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 te chu le. Drummer te an awm ang a. Umm. Tah hian bassist awm bawk mai thei ka hrelo kan rem dawn. Aw kha chu a la a la confirm theih chiah loh. Nakinah kan la rem dawn chauh a ni hei hi an lo sa ut tawh mai an sa hnem tawh khawp mai an zo an zo lampang tawh zawk a nih hi. Pui khawp mai. LPS Arena atangin kan chhuak a, tunah hian hei Conoras Music Academy ah kan awm a ni. Tah hianin ah music te piano, keyboard, ah vocal tih thlengin an zir thei a ni. Helaiah hianin Daniel-a umm Daniel-a hi chu inhriat ka ring ah ani hi ah instructor pakhat a nia vocal vocal instructor aw. Lawm awm e, ani hi ka ti buai dawn a ni, ka tih buai dan tur chu ka la sawi hrih lo ang ka music ka music video ah a tel ve dawn a ni a tel a tel dan tur chu ka sawi chiah lo ang hei kan chhuak tep umm kan la kual vel lawk teng tlem te te an zir nasa mai hei an music thiam tak tak heta tang hian an la rawn chhuak tur a ngai ang. Tichuan le, tunah hian tlai dar li a pel eh dar nghal ri tep tawh, dar li leh minute 45 a ni a, eh hei tah hianin sa leh Thlai te kan lei enge ngati nge in lei min lo ti mai thei a. Naktuk kan music video shoot hunah hianin chhun atangin keini chu hei sartluang te te ho nen chuan kan awm char char tawh dawn a. Eh tah khanin kan musician tur ho te helaia light buaipuitu tur te stage te kha light a eng vek dawn ni chu zana shoot tur a nih vang khan tah chuanin khang light buaipuitu tur te leh mi thenkhat mi tam vak lo kha helai LPS Arena ah hian chaw an ei khawm dawn a maw chung kan chawhmeh tur vel chu a ni e i lo khai thla vek alawm aw ah kha kha ania vlog hi chu in in ah tlat zel a chhuah hian stage kha an siam zo tawh a kan en ho dawn a ni aw stage kha an siam zo tawh a mawi lutuk ania kan en ho ang kan hawn tir leh lawk nga hei an lo kal thiap tawh a mark events ho khan an siam zo vek tawh a mark events te kan va dawr a lo fel khawp mai dawr a nuam khawp mai. Awle LPS Arena ka lut dawn a hei an stage siam zina ka sawi tak kha kan en dawn a ni aw ka lut anga one two three e va han mawi tak em i va han mawi tak em a mawi a ni a chung atangin kan en bawk a nakinah aw a mawi hle mai e khai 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 a mawi a ni a mawi a ni lungawi khawp mai ka rin phak bak zawk a ni hei maw. Tiang sei se ka dream ka dream pha vak lo a keimah tak phei chuan umm a chung sang atangin kan en lawk teh ang aw a chung sangah ka lawn a hei a mawi sin chu mawi a ni a mawi a ni mawi em em a ni international zui mai lawm tihian zan a rawn thim anga light eng eng emaw te kan la set up dawn a tin a hnung saw lai step. Kan kawk lawk mai sawmi step te reuh te zawn chho lai taka helai a chungah hian tlai velah hianin led ah screen lian pui mai kha a awm dawn bawk a chu chu ni music video hi ah mite zarah leh Pathian zarah pui taka shoot kan tum ve a ni theih ang anga puiin maw ah mite ang pui pui chu ni thei lo mai thei mahse dream kan nei ve a chutiang chuan tih kan tum ve dawn a ni chu. Umm a mawi hle mai hei sang atang chuan nalh tak a ni. Hei hetiang stage lian hi Mizoram ah siam a la awm vak ngai lo ni ten kan hria a a mawi ka ti em em a ni a van mawi em heng lai velah hianin violin tum tu ho kha an thu tlar diat dawn a ni an mahni chu keimah pawhin ka la hre lutuk bik lova helamah hianin band ho te pawh kha an awm ang a maw chung lam atang ten han thlir thla vel ta ila hei. ah mawi a ni an carpet phah te pawhin rah nuam khawp mai. Tichuanin hei stage set up te kan zo va a hnungah hian sawi ang khan led light lianpui led light te chu led screen lianpui a awm ang a chuan light set up a la awm bawk ang a zanah chuanin a eng te pawh hetiang pup lo deuh hianin light chi hrang hrang te kha a rawn eng chiai dawn a ni tichuan ka music video tharah hian. Thar turah hian mipui ah mipui tur anih chu thahnem tak kan mamawh a kan duh a tuna ka video lo view tu zawng zawng te hi lo kal turin ka sawm vek chu a ni duh duh in rawn kal thei a ni umm in rawn kal thei ka music video a lan ve in duh phawt chuan ah in rawn kal vek dawn a ni aw Aizawl khaw pawn te Aizawl khaw chhung te Mizoram pawn pawh ni se naktuk ah July ni 11 umm zan dar sarih la chan ve velah chuan rawn thleng thei tawh ula. A rawn kal tur ang te ka chu in lo kal vek dawn ni aw ka sawm vek cheu ni e tun video tan chuan duh tawk phawt ang bye bye vek ula music video ah ka sawi chho thei thei lo music video ah tha tak Pathian zarah kan ti chhuak thei tur a ngai ang tawngtai na lamah te min lo hre ve dawn nia aw ka lawm e bye bye ule.